ole clear tu te rf do ti live and share channel ak lo lom le effect chewa wina chuanin chuk to hwan thlai kan lo thlir ho le anga hei in mong hian kan phong ma te hi an lo liana kan lo vele ta char ta a ei khop kha lo vele me ni kan soi to angin thil thlai te po anyang voi khata ei tu hi kan pe lo thina chuwang chon ei khop thar hi alo har lo riau me vo in chukaron in ti thailok don ni chumo kan ei khop te kan lo thar vele afang ma te he kan lo vele ta du a than hi khata khan ei khop kha lo me mi te chuan zor tham te an thar cheu ama ro chu pathian thua bo kan hmu ani tin kan ei khopin chomin peng che ti ang deuh khan kan ei khop lek kha min lo thar tir vele ta me a kalom em ani ti te kan soite langa kan han siam venga ei tham omle silonga ti te kha rel ro ama ma ro chu he kan ei khop lekin kan lo thar ve ta ale ngai silawin mo ei reng po kan pe chuang lawa ma se kan ei khop kan han thar kha kan lim pui ve em mai ni chuan he ti hianin kan han lo ve lia pathum kan lawa chuan king chili hi kan en ho le anga helai hian king chili hi akum hlun thei ka ti to khamo akum hlun theia hi akum ni na ani to a chuan kan report le a lo tha em a potani hi ole ya ka phun lo nya hi kalo mu to chewa chuan king chili a khan englei thange ipek ti khan zot boka chungte chu kalo soi pa anga king chili a hianin atira chuan e ar ek lei tha kha ka pe a chuan leinen mix vek khan e ka pot thale a chuan anua khan bong ek lei tha te ka vur bil le amo tiang khanin kan marcha te kha kan en colony chu marcha hi kan sha tur chu hei ran nung te panan lo ei ve theitlat me a sawathen khat hi marcha ngam deuh hin oma hei waki te poi marcha an pe thine an tia an chota hian mo chuwang chuan an thaka wang khan sawa te hian an ngam lo lawa ran nung te poi hian an lo ngam ve thawa ma ero chuan ei teu thei lo nyang tira kan soi swal lo anga he an lo tla ve a ran nung ten eng moten han boma chuwang chuanin fura chuan atai ma a lo kha thamia he an lo tla nei nuaya ka zo ho te kha han en khanin an lo tla na sem ema he apot le khuin mu ang khwan kho lei kamang thol ve tho ni chu saron pota ka man ang deuh tho khale tha te po ka manga ka pe a tiang kha ani a ti hian kan ei khop ai tam kan thar ve ni chu ko mu em lo tla ve nuai boka tiang khan an lo tla ve du thina nim powder kha pe ka them ema shikten abom lo nan khan le hei marcha chu kan chat angin na kirte an om du em fungal alak lakatan tanga veng tu tur khan he nge nim powder kha pot le te po khan in nei chuan lo phul ula chuan nim powder nei lo po in nim tak ang po hi atui kha dalte in apot le po ale the ani ran nung shik ei tu tur te kha veng ni chumo kha khan nim chu kan chat angin organic ani a ran nung shik tha nan te hei ui shik te podan ho ve ni chu chuwang chuanin marcha tan khan nim powder hi nim castro kan tiang hi apoi atha em ani ni kan soitel bokanga khoin mu em kong khata hian lora trewa tla te nen zong phe chuan tam ve reu mai chuan tuna chuan bin lama kan pakai vele to anga hei bin hi in muang hianin mani khan karon lawa la tlem em ama ero chu hi tuna chuan hei alo ve nual to ni chumo hei khop kha kan lo vele do na bin hi omza chuanin fora hi chuanin ange THLAI ti meng of awang laia tharang hi atuk lo ve dewa an ra te hi songnoi tamni chu songnoya he ka phonu pon fangma avoi khatna tur lawa anwa kan lo le a nun hi tilim ve ni chumo kan thlai te hian min tilim ve a ei bin te po hi kan du ve sia chum top hian kan du ber ke ni phe chuan chum top hian HRISEL boka hi fangma te po lo ra bel le kan han keu dar dewa mo tiang khan ei khop kha kan lo vele me thina ni chu e don te han lo te hi anuam ve a chuan leicha hi keima ina ka pek dana chuanin organic DAP kha inshanga dum chi angkhamo kha bin hi an lo len deuh an la zam tak ma zam tan to tho sia khanin hemi RX leicha kapot lei siam ba ka khanin organic DAP kha tlem ka the thet bokani chu chungte chu ka lo thil ve chewa organic DAP hi nia kan lei thina
tuna hian kg som hi kalau da langa he video sir te hian mo kg som hi zanga somnga in rongbur anga chia hian oma he kan leya tharo don riawa chuwang chuan organic DAP big hi eitura chuan pe ila ti in kalau advice che uni chu organic DAP lo te po om tho ta DAP po chi sang sang om khamo organic in ti deuh kher don nia organic ho hi a thatna chan chu a chak lawa ma sengin a hnuwa aron thok tho ni chumo he chemicals ang chak tut tut kha ani lawa ma ero chu an thok ve tho ani hamwang dewe ti mai kha ni chuwang chuan hwal swat lo ula kadua eile in tan phe chuan a him em bi kani tikha kan soite langamo chuan hemi trin khathi cheng zanga somnga in kalei tikha lo thrilang chu kg som lai ni hi rit lu to khe chuan tiang khan bin te thlai ei tura te khanin an ra te ati tha HRISELa ati tambok an par te khamo chuwang chuanin organic DAP hi a tha em ani tikha kan soite langa changkha te poniang chuk to hwan nei tan chuan organic DAP hi i lo mang ro a poina om lo nia tam tak chuanin lo hlau le rongo tak nge alo om lo tura siam ani chumo eile in tan pangpar tiang vela kha chuanin DAP pa ngai kha ti meyang kha apui a man the veka chuan tiang khanin bin te po hi ara ang chun chu kan han lawa kan ei khop alo ni le me chung ko tlem tan chuan tiang khan a chop te in in bul vela khan lak tur khala om ni chu chuan changkha po he lo zam tana he atha mak changkha hi pot linga vel kasiam ve a hei pot khat zam chawlani a hei api ami hi mo pot khat le ka tu nun deuh ho khan yan la zam che lo dewa tian anna kan lo don ni anna bai hi tui kan tia ke ni nu pa hian anna hi kan bai yanga ara tandon trep to boka par ve tan deuh boka chuan changkha te po pot hianin ar ek lecha kha leine na mix ang kha mo tiang kha ka manga chuan organic DAP po hi pek vele an nga ya hente po hi ka pe vele nga kala pe cha lo dewa bin vela han ka pe a chuan tiang khanin kan chuk to hwan thlai te kan han enkol chho ve noka kan ei khop te lo om vele me ya inti mu hi tha ka ti em a chuk to hwan hi mo kan nei lo china chuan kan lei tho kan nei a zong kha thlai nei thei big lawa angai reng kha kan pe lo ka ti thin kha chuwang chuan a sang kha nei ve hi anwam ka ti a ka han nei ve le thin kha ni a chana po ka tuang ka tia ka duang pon kala che man lawa lei pot lei siam te hau ta ka boi thlak ve deu wang hian le mun ma te duanga tam kan nei lo awang hian kan thlai duang zong te hi nei thei big lawa kan nei chun ang kha ti hian kan han enkol ve a ei khop te lo ra ve te hi alo mam em ani nuna ti hlima ka soi to ang khan lei thei tho ma ila lo nei mi ten oma khang te po indoor ton chu a thalu tuk tho kan dor tho ama ero chu kan nun ti hlim nan te le sum tlem te lo safe ve nan te po khan a thave em ani chuwang chuan chuk to awan thlai te hi in ti mo ila a HRISEL box ya fura phei chuanin van chung nu la in tuimin pek sak char mo enkol hi a hau tak lo nia pot lei siam to a chi inei chuan puitling em ang tikha kalo soi ve duwa chuan lei tha khan kan soi to ar ek al deuh te ang te kha thlai nem a chuan pek chi lawa chuan bong ek hi tiang thlai nem hawanga chuan mo na nem ti ve thlai no nem ang chi chuan ar ek ma ai chuan bong ek te hi a tha jok em ani ti te kha kan soi te langa omja chuan ar ek in pek chuan leinen in up thi vek photanga kamin ho khan in pe ang he nge kha sentela satika ho po alo thale dwa to khop maya lam bak kan ti khamo HRISEL ai ngau hi lung tan te thisen article tha lung thisen supply puyamo tiang khan skin care tan mang se ani chu tiang zel chuan he changkha te po hi thisen ati thiang lima tiang khan taksa HRISELNA ta na thatak tak te ani hloma skin care te po an mang thawanya heng ho hi chalut to kanya
chuwang chuan thlai hring te hi kan ei tam anga ei waranga em ani kol khochak thil siam hang tak tak te ei lovin thlai hring ei te lo war vela avun in uluk mi nei phei chuan tuilo in tamla thlai hring lo ei tamla sa a in mo ilo hriselin ilo moi em don ani tikha kan soite lange chuan tikhan chuk to huan thlai te kan lo la ve le ta a in lo siam ve anga in lo ei ve anga hriselna tan tangkai tak in lo nei ve don unia thler tu zong zong te in sawain lo bye bye le vek photang chu mino thler sakawangin kaloma khongai taka like te comment te subscribe te mlo ti sakle turin kalo dil le chu ni zawain bye bye le vek phot ule